Awle thlirtute chibai vek ule, tun tumah hian hei Suanen program a thawh nihna kumin 2021 atan ka rawn kan thlir ho leh dawn a ni a. Tin, tun tuma kan thupui tur atan chuan tawrhna tihna kan zir chho dawn a ni. Tawrhna hi engvangin nge Pathian hian keini ringtute leh a ringlotute hnenah pawhin tawrhna hi min dahsak thin leh aw tih hi tun tuma kan thupui khel tur chu a nia, chutah chuan kan lut dawn a nia. Aw, Bible ah khanin kan hmu a, Joba bung khat ah khanin Joba chanchin an ziak a nih chu, mi fel em em mai hi. A chanchin hi helai hian ka rawn tan lang a, chiang em em in an lo hmu ang a. Pakhatnaah chuan mi famkim a ni. Aw, mi famkim. Mi mi hringah hianin mi famkim an awm thei dawn a mi tiraw? Mahse Bible te Bible meuhin maw a ziak meuhin Bible chu a thu chu a daw ngai lo kan tih kha mi famkim a ti tlat. A famkim mihring zingah khan maw? A pahnihnaah chuanin mi ngil tak a ti. Mi ngil maw? A bula awm a nuam ngawt ang maw? Rilru kawi neuh neuh a nei lo ang maw? Titi pangai pawh ni la tikhanin tluang takin kan thil kan tih ho pui a nuam ngawtin ka ring. Mi ngil a ni a, Pathian ṭih mi a la ni zui. Maw? Joba kha Pathian ṭih mi. Pathian a ṭih chuanin, Pathian ṭih tak mi bula awm chuanin thil sual kha a bula awm dawn lo tihna a nih chu. Maw Pathian ṭih mi nia, thil ṭha lo laka insum thei mi ni la ti zui leh nghal. Maw thil ṭha lo helai hian lo awm ta sela, maw entir nan mi lo rel chakna deuh thinlung te kha lo pu ve ta sela, mahse kha thil ṭha lo laka ṭang khan a insum tlat dawn. Entir nan helai pawh khanin eng nge thil ngaihmelh tur pawh lo awm sela emaw awhna sualah khan lo tlu dawn pawh ni sela, A insum tlat dawn tihna chu amah kha a in a inveng tlat dawn a inhung tlat dawn tihna chu Pathian awmpuina ah khan chutah a chanchin leh ah chuan maw an fel khawp a fa sawm a nei a a fate ho khanin thil an ti sual palh anga a ti a thil sual pawh an ti lem lo a fate khan an ti palh anga a ti a chuan chu chumi vang chuanin an sual Thawi enge Pathian hnena hlan thianghlimna tur khanin halral thil hlan te kha hlan sak thin a nih chu. An fate khan thil sual an ti miah lo. Mahse an lo ti sual palh anga tih avang ringawt te khan chu Pathian lah khan a rilru kha dik tawp a nih chu. Chutianga mi rilru tha mi ngil chu a ni a. Tin chu mai bakah maw Pathian malsawmna an dawng khawp a. Khawchhak lam a ti a, tunlai hian khawchhak lam chu China ram lampang maw khi ni rawn chhuahna lampang khi ni dawn ta. Khi lampanga maw mi ropui leh mi ropui ber a ni tiin Pathian chuan Bible ah khan a ziak a nih chu. A hausa hle a maw sanghawng sei te maw tin beram te bawng te kha A nei dum dum a ni. A hausa tawp kha pa kha maw? A hausa bawk a, chu bakah Pathian a ṭih bawk a, tin a fate ho pawh kha a enkawl ṭha a ni, Pathian thu ah pawh a enkawl ṭha a nih chu. Chutiang khawp a mi perfect, mi ṭha ni si kha a chungah thil sual a thleng ta. Chu thil suala chu chita ka rawn sawi ang chiah khanin eng tu nge tawrhna kha maw Joba chungah khan tawrhna a rawn thleng ta. Chuan chuan le Satan a rawn ti na tak tak chu maw a lu tanga maw khutah a ke hnuai thleng khuanin a eng nge pan chhia khan a bawm a maw a fate ho zawng zawng fa sawm a nei kan tih tawh kha an thi vek a vawi leh khatah. Chu mai bakah ran rual kha khaw chhak lamah chuan pa hausa ber a ni maw? Ni chhuahna lampangah khian a hausa ber a, kha a hausakna zawng zawng kha ni khat thil tu a lak kian chak vek a nia maw? A na ni tiraw? A rilru nat mai piah lamah a taksa na tel bawk a, a tuar ve hle a ni. Chu mai bakah chuan maw thian pathum a nei a nih chu, a thian pathum te chuanin amah a na tuar kha ral khat atangin an lo hria a, an rawn inpunkhawm a, a na tuar kha rawn eng nge rawn tawrhpui turin an rawn zin vang vang khawpin Jopa chet chhiat zia kha an rawn an hriatpui a nih chu. A rawn thleng ta le, an rin ai nasa khanin an an va hmuh khan maw Jopa phei chu an hai hial a, an thianpa kha maw va tawrhpui tura kha an hai Jopa kha ni lo maw an ti hial khawp khan a lo na khan a lo bawm nasa a nih chu. Chuan chu mei piah lamah khanin Jopa khanin maw a na kha mei piah lamah a thian deuh khan amah khan hai a, an va hmu chiah chu thian deuh khanin an puan an pawt thler a, aw rawl chhuahin an ṭah pui ta a nih chu Jopa kha. Chhuatah khan Jopa kha a lo maw a lo tal a lo tal a, khami avang khanin a thian deuh khan biak pawn be lo. Ni sarih chhung teh meuh mai kha helai chhuat khan an ṭhut pui a chu a na tawrh kha a rapthlak a ni. Mahse engvai nge kan tawrh thin? Jopa pawh mi fel alawm. Engvai nge mi fel chungah khan kha thil chhia kha tawrhna kha rawn thlen? Pathian hian rem a ti thin. Chutah chuan maw Job-a kha fel, amah pawh fel a lo inti tawk khat mai thei a ni maw? Mahse, a thu hnuhnung lamah khan Pathian natna hmanga a rawn ko a, thihna hmang te a rawn tawrhna a rawn thlen tir hnu khan a inhmuh chhuan a tawngkam chu hei hi a ni a. Benga maw? A beng mai khan hriatna mai zawngin ka hre tawh che a ti maw? A lo, ka lo van la hre chiang lo che, ka beng maiin ka lo la hria che a tihna a nih chu maw? Mahse tunah zawng A hmuhin maw a mit ngei khan ka hmu ta che, chuvangin ka inten a ti. A hma khan a felna kha maw a felna zawng zawng kha a ten ta nih chu. Chuanin vut leh vaivut a thuin ka sim ta ti chu a felna zawng zawng a mihring felna zawng zawng kha a sim phah ta nih chu. Kan Pathian chu fakin awm sela. Chu chu ni mihring te hi maw job ang em em a fel phah kha kan awm lo ang maw mahse Khati chung khanin Pathian chuanin enge Job-a pawh kha hrem a rem ti nih chuan tawrh tir kha a rem ti nih chuan keini mihring te chungah pawh hian Pathian rem a ti nih chu maw. Helai hian thununna Job-a chungah chuan a lo thleng ta a, thununna reng reng chu tuar laiin lawmawmin a lang ngai lo. A van lawmawm loh, a va han hreawm he thununna kher kher chu maw. Mahse tuar hnuah erawh chuan, tuar zual hnuah erawh chuanin rah thlamuanawm tak kha a rawn thleng ta. Chu chu hei hi ni keimahni chhungkuah hian a thleng ta nih chu. Hei hi kan chhungkaw testimony chu a ni a, vawiin hian sawi harsa ka ti a, ka hu phur a ni. Mahse, Pathian Fapa Isua pawh kha Kraws-ah a rawn mualphona kha khawvel mite damna a nih vangin kan chhungkaw mualphona pawhin ka rawn sawi hreh dawn lo a ni vawiinah hian. He chu chu hei kan chhungkaw chanchin chu a ni a. Kan chhungkua chu kan enge ka nu leh pa te rawngbawltute a ni a. Kohhranah rawngbâwl kul taia chhuak ṭhin rawngbâwltu hmasa te a ni. Kan chhuang ve hle. Chuan ka u te ho lah branch-ah hruaitu te a ni a, KGP-ah te hruaitu ṭha tak tak an ni a. Aw, ka u te ho te. Chuan keini lah kan unau pali ka ni a, ka nau te lah chutiangin ruihtheih thil an ti bawk si lo. Kan fel fai a. Kan fel thap mai ni. Zing chu inkhawmna te kan zai ring thei em em a ni. Zingah sava te tih te hian kan sa a, maw ki sang chi leh ki hniam chi ten kan sa a, khatiang khan Pathian kan fakna thawm pawh kha kan chhungkua pawh khan khatiang thil kha kan enge nuam kan ti a ni. Mahse maw chutah chuan le kan fel khapna atang khan helai kawt laia drugs addict te Zu ngawl vei te, chhungkaw in hau buai te kha kan hrethiam thei ngai lo a nih chu. A chhan chu kan chhungkua khan kha boruak khan min den ve ngai lo avangin leh tha tawka kan lo inngaih avang khan kan chhungkua khan khatiang mi ho kha engti kawng mahin kan inchhung leh kan inkawta lo tei lo tei tur atan pawn kan pawm vak lo, kan duh vak lo a nih chu. Maw kan inchhungah mai chuan rawn leng lo leng lo se tiin sawi sawi lo mai la kan thinlung put zia chu a ni. Amaherawh chu maw kan chhungkaw member atangin pakhat kan thil khawvela kan tawn ngai reng reng loh kha sual kawng a rawn zawh ve ta thung ta a ni. Chuan chhungkua kan hlim lo a, kan chhungkua buaina bungrua a chhia a, kan chhungkua thil that thil enge hlim thawm nui ri pawh awm tawh ngai lo kan chhungkua khan a hma kan han zai rin thin teh reng reng khan kan nuih chuanin maw kha kha engvai nge maw a ni nghal. Kan chhungkaw chuan hei kan thinlung te dik lo, kan lungphu te dik lo, a chhan chu ah chu chu a chhuak leh em em tih rilru puiin maw kan inkap a, kan rilru buai thin em em mai nih chu. Chutah chuan Pathian hmai ka tawngtai ni zan khat phei chu Lalpa hetiang em em hi kan chhungkua hian a thleng thei dawn min ka ti hial a ni. Mahse maw Pathian khan kha thil kha kan tawn a phal. A hma khan maw kan chhungkua chu kan fel em em lai khan khatiang tawrhna kha kan hre mi tawrhna kha kan tawmpui thei lo. Mahse maw tunah chuan maw mi chhungkaw buaina hi ka tawmpui thei tawh a nih chu Isua avangin. A chhan chu maw ka lo kan lo rah chin a ni ve tawh avang khan Bible hian maw i rah chin apiang i ram a ni eng a ti a tiraw kha chhungkaw harsatna kha Ka lo rah ve lo chuan mi chhungkaw harsat ha ka va hrethiam lo, a nu vang a niang, a pa vang a niang, a pa reng chu a dik lo niang ti ten kan lo judge zung zung thin. Mahse maw kha kha ni lo, keimahniin kan a taka kan han tawn chiah chuan mi chhungkua kan judge thei tawh lo, drugs addict ka hmusit thei tawh lo a, maw chhungkaw buai leh harsatna tawk ho te pawh hi ka hrethiam thei tawh a ni. A chhan chu Pathianin nun tam min pe a, ka rah chin kha khami kha min rah tir ve ta a, chu harsatna atang chuan Pathianin thlarau malsawmna min pe. Tun hunah pawh hian Pathianin rawngbâwl thei helai hmuna min din tir a, he hun harsa tak karah pawh ka din theihna Pathian tana ka luhlul tlatna chhan chu chu harsatna nasa lutuk pawk chhuak chu Pathian tan ka pawk chhuak a, chu chuanin enge he harsatna hi. ka tan chuan malsawmna a lo chang ta a ni. Chu kan Pathian chauh chu a hming chu fakin awm sela. Chu chuan maw Pathian hian kan tawrh hi a phal a ni chu maw. Lalsangzuali khan a phuah a thih dawn khan a mit te pawh that tawh loh hnu khan maw ka tawrh hi Lalpan a phal vui thei ka ni lo ti. A chhan chu maw khata a tawrhna phenah hian malsawmna a lo tam em alawm. Mi te kan hrethiam a, chu mai piah lamah chuanin thlarau lamah khi lampangah vanram lamah kan rilru a awm phah a maw kha tawrhna kha mihring te hian kan tan malsawmna a ni. Tunah pawh hian ringtute chhung chhungkaw buai pawhin lo awm ve ang tiraw enge ka nu leh pa te rawngbawltu an ni a i lo ti ve mek mai thei engvangin nge he chhungkua addiction te harsatna buaina hrang hrang hi kan chungah hian a lo thlen ve leh kher kher leh tin mai thei mahse maw Pathian thu ah khan a awm tiraw mi tin chungah ruah a sur tir a tiraw pastor chu in chungah ruah a sur chuanin maw hetah mirethei inah pawh maw mipa nga inah pawh misual zu in inah pawh ruah sur ang khan Pathian chuan in ang vekin ro min rel sak a chuang chuanin kan chhungkaw harsatna hi kan sual fal bik vang a ni lo Pathianin keimah a amah hnaih lo thei lo a min siam vang zawk a ni tih kha kan hriat a tul a, helai hian keini pawh kan harsatna ah hian Pathian erawh chuanin min hria, min min awmpui reng thin a ni. Aw helai hian a tawp nana kan inthu inghahna tur atana ka duh em em hi chu hei a ni a, a lema kan hmuh ang hian thing pakhat a awm, chu chu thlipui hian a rawn nem sawk sawk a ni. Chu chu hei Bible ah kan hmu a, mifing leh mi a in in an sa anih chu. A mifing zawk chuanin lungpui chungah in a sa a, chu a lungpui Bible in a sawi reng reng ah chuan Isua Krista a ni. Isua Krista ah khanin in kan sak kan sa em? Eng anga harsatna pawn rawn kal sela mi rawn nem sawk sawk rawh se maw? Hei tlu dawn khawp khawp te pawn mi rawn mi rawn chhem rawh se. Mahse mifing Isua lungpui chunga in kan in kan sak sak kan nih tlat chuanin maw eng va eng tiang pawhin min rawn chhem sela eng kha thlipui khan min chhem tu zo dawn lo a chhan chu maw Isuan min awmpui a ni Isua kha kan foundation hetah kan lei Kan in in nghah chhan kha ni vangin maw chatuan lungpui kha a van thlamuan thlak em? Chu thu chuanin lo in thlamuan thin rawh u. Tunah khan harsatna i tawk a ni maithei a, inchhungkua pawh buaina a thleng a ni maithei. Mahse, nangmah pawh kha i buai tel pawh a ni maithei. Mahse maw Isua lo in phun tlat rawh. Isua chuanin maw mifing lungpui chunga in a sang khan Isua chuan a tawp thlengin a dam khaw chhuahpui ang che. I taksa kha i chan a ni mai thei, mahse i thlarau kha chhandamin a awm ang. Lalpan kan za tan man min sawmsak theuh rawh se.